Vawiin May ni 22, 2021 hi Lalruatdiki Chhangte thihcham vawikhatna lo ni leh ta reng mai a. Ruatdiki Chhangte hi One in Christ member hlu tak a ni a. Chuvang chuan hemi pual hian a thiante amah ngainatuten video clip tawi te te hmangin hun kan rawn hmang dawn a ni a. Khawngaihin min lo thlir sak theuh turin kan sawm che u a ni. Sawmte ka nia mihring vengah kan khawsa mek a, One in Christ ah hian kum 2018 atangin ka tel chho ṭan a, tun thlengin Pathian khawngaihna zarah ka la tel a, Ruatdiki nen hianin veng khat kan nih avangin kan inhriatna rei tawh a, One in Christ ah kan tel ho chho leh a, kan inhrechiang kan inhrechiang leh zual a, kan inte a inhnat loh avang hianin. Kan inlen pawh reng a, amah hi thenrua ngeina a ni tih tur pawn kan hria a, mahse tute chuanin a chanchin chu sawi tam lo mai ila, video dangah te pawh kan lo sawi nual tawh ang avangin sawi tam lo mai ila, a thih cham kan thleng ta reng mai a, a mak a nimina thil thleng mai te khan ka la hria a. Mitthla hian a lang reng a, a nui hmel te leh a zai hmel te pawh a niang, a mitthla a ngaih a mitthla a lang reng a, han ngaihtuah chian phei chuan a mak hi ka ti ka ti tulh tulh a, ih a chang phei chuan ngaihtuah duh loh luih te ka tum thin a, ah mahse Pathianin a hmangaih a, a hnenah awm turin a hruai tawh a, ah keini leia la awm te hi ih ih inhmangaih a. Ah theihtawpa Pathian fak hi kan tih tur niin ka hria a, ama duh dan pawh niin ka ring a, ah Pathian hmangaihna hi ani pawn a dam laia kan hnena a sawi tam ber pawl a ni a, ah Pathianina a kaihhruai dan te a enkawl dan te hi min hrilh thin a, ah nupui ta zaih zaih chung te pawn ah min hrilh thin a ni, ah a hmangaih ber Pathian bulah awm tawh chuvangin ngai hle mai ila ka lawmpui em em a. Ah Pathianin vanah a hnenah a hruai tawh a, ah vui thei kan ni lo a, chuvangin keini lo tih ve tur chu eh min hmangaih thlak taka ah amah fak hi kan lo tih tur niin ka hria a ni. Vawiin May ni 22, 2021 Ruatdiki boral champha kum khatna a lo ni ve ta der mai a, vawiin ni a lo thlen hian rilru a tharin amah ngaih a zual a, he khawvelah a awm ve tawh lo a ni tih hi awi a la harsa a, he khawvel kan awm chhung zawnga a hmel kan hmu tawh lo mai tur te amah hmuh tur biak tur awm tawh lo mai te hi a hrilhhai thlak a. Amah ngaih a ti zual a, a mak ka la ti tawp thei lo va, a sul hnu tam tak min hnutchhiah te hian amah ngaih a ti zual em em a, a tana kan tih theih tawk awm chhun chu ahh a sul hnu te kan theih ang ang te chhui a chhui kir a, kan hmuh theih ang ang te thlir kir a, a chanchin te sawi mai te hi a lo ni ta a. Heng te hian hrilh a ti hai zual em em a, keini duhthusam ah chuanin ahh lo let leh sela rawngbawl te in chhuak ho leh ila Pathian fak a a bula zai ho zai leh a ahh hlim taka inkawm khawm a bula awm a a kiang a awm a a fiamthu thawh te a nuih leh uar uar te kan chak a kan la thla hlel a kan kham lo em em a mahse ani chu he khawvel buaina te harsatna te natna te awm tawh lohna hmunah. Thlamuang takin a chawl tawh a, engtik ni ah emaw chuan kan zin kawng a tawp hunah U Ruatdiki te nen Pathian fakin kan la zai ho leh hi ka ring a ka beisei tlat bawk a ni. Ahh engtikah mah U Ruatdiki hi kan theihnghilh tawh dawn lova kan thinlungah hian ahh hmun pawimawh tak U Ruatdiki hian a chang a, a chang reng tawh dawn a ni. Chibai u, ka hming chu Larinfeli a ni a, Feli tiin min ko thin a, tichuan One in Christ ah hian kum 2018 atanga 2020 chhung ka tel a, member te nena kan inhmuh hmasak ber hian la zir turin u engemaw te inah kan kalkhawm a, chutah chuanin Ruatdiki hi Tahan-ah rawngbawlin a la awm avangin Ani hi member zingah chuan ka hmu har ber ang a, amaherawhchu a zin lai khanin music track vel dil chuanin phone ah chuan kan inbe tho a, whatsapp ah pawh hmel la inhmuh hma khan. a ni fo amaherawhchu eng aw eng ang mizia nge a tirah chuan eng ang mizia nge a nih a ih eng ang nge a nih kha ka hre ka hre bik chiah lo a amaherawhchu a rawn haw a hri lo te ah kan inmel nghal a kan mizia pawh kha a lo inmel phian a hei vang khan kan inkawm eng anga na nuna maw hrehawm khawsik anga a awm pawh in keini tan pawh hmuh hrehawm khawp a ah enge na tuar angin awm duh ngai lo a chu chu a na em em a ni a tichuanin ih amah hi hmangaihna ngah tak a nih vangin ih a chhungkua a thiante tu pawh hi a hmelhriat ngai loh thlengin ih a hmangaih vek a ni chumi vang chuanin a nun hi tam tak a awm thei ang a chuan amah hi a puitling em em bawk a. Thlarau lamah pawh Pathian duh tak mi Pathianin a pawl thin an pawl thintu Pathian tih mi a ni tih hi a nunah hianin hmuh theihin a lang a ni. Chuan Pathian fak te chawimawi te nuam a ti em em a, a kham thei lo va. Tin ah eng hla kan zir dawn te leh devotion eng emaw khatiang kan neih ah pawh am a rilru a awm ang te hi ah eng nge Pathianin a pawlna ang chi te han sawi chhuah mai te hi a hreh lo va, a zah pawhin a zak ngai lo a ti la zak ngai lo lam ni chuang lovin a zak ah eng nge Pathian pawlna te amah hian Pathianin a pawlna te hi a ngai hlu em em a ni chumi vang chuanin Pathian remruat rual a ni lo va tin ih amah hi kan ngai a kan tih ila mipui tlak leh chang te hi awm fo mahse ka ngaihtuah thin a amah hian eh nunna rawn be leh thei ta ang che hetianga kan awm hi a duh ka ring lo va chuvang chuan chang hi chuanin hrehawm a tawrh te phal tawh lo a ni ka ring a chumi vang chuanin. Pathian thlavana lo chang zel se tih a duh a ni. Ka hming chu Lalbiak Zuali Ralte a ni a, kum 2017 atang khan One in Christ ah ka tel then a. Ruatdiki nena kan intawnna hmasa ber chu U Welvina te inah hian a ni a, hla kan zir hmasak ber zan a ni. Chutah chuan Ruatdiki hianin rei tak atanga lo inkawm tawh ang maiin min kawm nel nghar bawrh bawrh mai a, a nuam ka ti a, keimah pawhin ka tlang nel hma phah em em a ni. Ih Ruatdiki mi hlim thei tak a ni tih chu kan hre theuh ang a. Ama nunah hian entawn tur tam tak a awm a, chung zingah chuanin Pathian a thihna te, Pathian a rin tlatna te, ih hmangaihna a ngah zia te leh rawngbawlna a ngaih pawimawh zia te hi entawn tlak a ti em em a ni. Ih a chanchin chu kan sawi tam tawh lo vang a, ih vawiin a thih cham kum khatna kan lo thleng leh ta reng mai a, a la rei lo a, mahni lawk amaw tih lai khan kum khat a lo liam ve ta reng mai a, ih. A ngaihawm em em a Ruatdiki hi ih eng nge keimah ka mimal tak pawn ka ui em em a a kal hi ka la ring thei lo a ni a chang hi chuanin ih a dam loh lai kha covid boruak khan a ti buai a duh ang pawh a tlawh pawh thei lo khan kan awm a chu chu hreawm ka ti em em pakhat a ni amaherawhchu tunah chuanin vanah. A fak chak ngawih ngawih leh a fak thin Pathian hnenah nuam ti takin a zai ang a tunah pawh hian hlim takin a zai ngei ka ring a. Ruatdiki kalna a kan kal ve theuh theihna turin keimahni pawh kan nun kan uluk theuh dawn nia. Tlawngpui ka ni a, Money Christ ah hianin 2016 leh 17 kha ka tel a, vawiin nia kan thiannu kan ngaih em em Ruatdiki tih cham vawikhatna a lo thleng ta mai hi a mak ka ti a, awih har ka la ti a, mahni lawka thil thleng ang mai khanin ka la hria a, Ruatdiki hi mi hlim thei em em mai a ni a, a bula awm a nuam em em a, a bula kan awm tawh hi chuanin kan nuiin kan hlim em em reng thin a, tin rawngbawlna lamah pawh thinlung leh tih tak zet a. Pathian chawimawi thin a ni tih kan hria a, ama nunah hianin entawn tur tam tak kan neiin ka hria a, he khawvela kan awm chhung chuan kan thinlungah hian a thi tawh dawn lo va, kan thinlungah hianin a chang reng dawn a, kan ngaih hi a bang tawh dawn lo a ni. Amaherawhchu i pa hnenah hlim takin Pathian fak leh chawimawiin a awm tawh a ni tih kan hria a. Chuvangin he khawvela la awm te hianin i ruat. Ruatdiki kalna ah kan kal ve theihna turin theihtawpa kan inbuatsaih hi a ngai a ni. Ruatdik i thihcham vawikhatna kan lo thleng ta reng mai a, mahni lawk a mu tih laiin Ruat i reh thawm hi a van ring si em? I thiante, i zaipuite, i unaute hian kan ngai che a, kan ngai reng bawk ang che. Ruatdiki nen hianin kan inhriat tanna hi a rei tawh a, eh kan inhmuhna, kan inhmelhriatna hmasa ber chu Synod Revival Programme ah a ni a, tah chuan zai rawng bawlin a rawn kal a, tichuan kan zai dun a, tah chuan chuta tang chuan kan zai chho dun deuh char char a, Synod Revival Programme bakah BSI ah te, Charity te inneihna, tih te leh sorkar program hrang hrangah te khan kan zai chho dun a, ih ka mi zimilpui ka vawikhat hmuhna atanga ka kawm ngaih engkim enge ka share theihna ih ka tawn thian ka tawn te zing ami a ni a, ih amah hi ka thian a nih bakah ka unaunu a ni a, titi pui te hi a nuam em em a, thil han sawi ila ih mi han titi pui a mi han hnem te mi han fuih te hi a thiam em em a ni, tin amah hi hmangaihna ngah tak mai a ni a, ih a u leh nau te, a nu te, ih a then leh rual te, a pi leh pu te bakah ran a hmangaih zia te ka hmuh a, ka hriat hianin amah hian zir tur tam tak ka neiin ka hria, keimah pawh hianin hmangaihna leh leinatna hi a ngah em em a, hengah hianin Ih keimah ngei pawh hian ka phak lo nasa in ka hria a, ih thian te hi a kher em em a, ih thian ngaina mi a ni bawk a, amah pawh hian thian pawh hi a ngah a, amah ngaina tu pawh hi tam tak ih an awm a ni an awm a, ih enge umm a bula awm te a nuam a, ih tu pawh hian amah hi chu ih ngaina lo hian awm hi ka ring lo, ih a bula awm a nuam a, zinpui te hi a nuam em em a, ih enge ih han riah dun lawp lawp chang te, ih han zin dun lawp lawp chang te ah. te pawh hei kan ngah a ni. Hengah te hian an mi rilru tha tak mai a ni a, thil han lungngaih chang te pawh nei thin mahse thil a eng zawnga thlir hram hram thin mi a ni a. Ih hetiang thian ka nei hi ka lawm em em a, tun hunah a tana hun hman ih a lo ngai ta mai hi ih awih har ka ti a, hriatthiam har ka ti a, kan inkawm chhoh dan te zawng zawng sawi dawn chuanin ih hunin min daih dawn lo sawi tur a tam em em a ni. Ih tichuanin nikum April thlah khanin Ih keini naute nei awmpuiin ih Durtlang damdawiinah kan awm a, ih tichuan ani hi Ruatdik i in entir turin a rawn chho a, ih kan mamawh te cabin ah kan awm a, kan mamawh te min rawn zawt a, ih ka rawn ken sak dawn che nia tia kan mamawh ang ang te kha kan han inchah a, ah hrileng vang khan thil han han chhuah vei vah kha harsa em em a, tichuanin thil te min rawn ken a, ih tikhan a in entir a, a thianpain a rawn kalpui a chumi tum chuanin ih doctor khanin I admit a tum thu te aman a peih loh zia te a sawi a, damdawiin awm hi ka ning thin em em a, damdawiin hluh hrim hrim hi ka ning te a ti thin a, amaherawh chu nangma thatna tur a nia, ih nangma i fit theihna tur i zin i zin a i zah leh vat theihna tur a nih chuanin doctor thu chu awi phawt rawh te kha kan han intia a, ih tichuanin an haw a, doctor khan a lo admit a, ih a tukah in admit turin a nu hoin Hi a naute nen an rawn chho a, he chumi chum chuanin Durtlangah keini pawh kan la awm a, an rawn admit tuk nge an rawn admit ni a mawni i keini damdawiin atangin kan chhuak thung ta a, kha kha April ni 24 a ni a, chu chu i ama a damlai hmel ka hmuh hnuhnun ber a ni a, i enge khami ka ngaihtuah let hianin i khatiang khan hmu tawh dawn lo tur ni ila aw i. Rei lo teh ter kha lo la awm rei deuh ila tha tur tia han ngaihtuah chang te pawh ka nei thin a, ih mahse tumah kan hma hun kan hre si lo a, Pathian emaw tumah kan dal thei bawk si lo a, ih a ngaihawm ka ti a, umm khami hnu an April ni 24 kha a dam kan inhmuh na hnun ber a ni a, ih khami hnu kha chuan WhatsApp ah te khan han inbe leh zeuh zeuh a, a hnua ka biak leh phei kha chuan aman min chhang tawh lo a, Ruatdiki nu Nu hma te hianin min rawn chhang daih tawh a, ih ka ngaih kha a tha lo a, a zan mut te kha a har a ni, ih a boral a boral anga thuthang a awm te phei kha chuanin mut a har tawh em em a, One in Christ a ih kan thiante a thenkhat te nen hian chanchin kan inhrilh reng a, keini serchhip lamah kan chho tawh sia, ih enge chuan a hnuah khan a boral a hma kar khan Aizawlah ka chhuk ta tikhanin. Ih damdawiin kawtah te kan han awm ren rawn a, hrileng vang khan amah va hmuh kha a theih bawk si lo, amah a biak thei tawh bawk si lo a, ih tikhan thiante ho nen damdawiin kawtah te hian kan han nghak leh ringawt zel a, chanchin ngai chang khanin mahse kan in damdawiin kan kal loh zan ah. ber kher kan inrin loh zan tak ti mai ila in kan awm zanah tak hianin ih Damdawiin kan awm damdawiin kan kal loh zanah tak mai ih khatiang khan a boral thu kha ih kan han hria a ni a ih ka thian ka unaunu Maruati ih inah hianin ka thleng a ani nen khan tikhan hmanhmawh takin ih kan chho a kan phei a aniang chu anmahni. Vengah tikhan ama pual a hun hman a ngai ta mai kha ih hreawm ka ti a, hriatthiam har ka ti a, ih amaherawhchu chu tunah chuanin Pathian hnenah hlim takin pa ang chhungah natna leh hreawmna in a tlak buak tawh lohna ah hlim takin a awm a ni tih ka hriat erawh hi chuanin ka thla a muang a, van atang te hianin min rawn thlir reng ang a, kan chanchin te hi min rawn la ngaihven Reng thin te hian ka ring a ni. Ruatdiki nen hian kum 2015 atang khan rawngbawlna kan inzui chho tan a, theih tawk chauhin kan ke kan pen ve thin a, amah hi fiamthu duh mi hlim thei tak mai a ni a, min ti hlim tu ber a ni a, group a kan han awm ho a, hla kan han zir chang pawh hian kan nuihpui tam ber chu amah hi a ni a, mi hi ti hlim thei em em mai a, chutiang a nih lai kara rin loh tak mai a, min han boral san thut hi. A thiante hian kan hrethiam lo va, kan ngai em em a ni. A hmun ruak hi a zau em em a, tuma'n an luah khat zawk dawn lo va, Ruatdiki hi kan hre reng a, kan theihnghilh ngai tawh dawn lo a ni. Ka hming chu Elizabeth Lalmuanpui a ni a, kum 2016 atangin 2017 thleng huanin Christ-ah khan ka tel a. Ka tel tir chang khanin u Ruatdiki hi ka ngaina em em a, ani pawh min ngaina viauin ka hria a, mi harh vang leh mi hlim thei tak a ni a. Chuan vawikhat chu kan inah. A rawn kal a, nu ka ril a cha mek ang tia a dam lo lai khan chuan a nu hianin ei tur siam ang a tia chuan kan siam sak a, kha kha a dam a dam lai kan hmuh hnuhnun ber ni tain ka hria, chuan kha minu rei lo te khan tikhan min han boral san ta mai chu ni a, kan ngai em em a, kan ui em em a, vawiin hi a boral atanga kum khatna a ni a, a chhungte leh a thiante a unaute hian kan ngai. Zual em em a, mumang te hi la ang hial zawk bawk a, a sengin natna awm duh lohna hmunah hlim takin a fak Pathian hnenah a zaiin. Ruatdiki chhangte nen hian kum engemaw chen atang khan kan inhmelhriat ve tawh a, tin Ruatdiki hi a bul awm a nuam em em a, chuan kan inhmelhriatna ah pawh hian kan innel bik em em a, u ang tak tak hian min en a, kei hian nau ang tak takin ka en bawk a. Tin, hei Kolasib lamah te, kan khaw lamah te rawn zin chang phei chuan min rawn tlawh lo hian a awm ngai lo va. Tin, chutiang bawk chuan kei pawh hian ka zin chhoh hian ka tlawh fo thin a ni a. Tin, a harsatna te, ka harsatna te kan inshare tawn thin a ni a. Ruatdiki hi mi puitling tak a ni a, a hun leh a hmunah in adjust thiam tak mi a lo ni bawk a. Natna Natna in a tlak buak hi a pawi kan ti khawp mai a, hei he khawvelah hian awm tawh lo hi pawi kan ti leh zual a, Ruatdiki sul hnu tam tak hi a awm a, tin an group zai kan ngaihthlak phei chuan Ruatdiki hi a tel ve emaw tih tur khawp hian kan keimahni hian eng nge min lo tuh tawh thin a ni. Chutiang khawp chuan Ruatdiki hi a awihawm zia kan hria a ni a. Chuvang chuan hei Ruatdiki hi kan ka keimah takah phei chuan ka ui leh zual a, nikum khan Durtlang Hospital a ICU a awm a awm dawn khan April ni 30 zanah hian min rawn call a ni. Chumi chu kan inbiak hnun ber zan a ni a. Tichuan chumi tuk tuk leh atang chuan ICU ah chuan an dah lut ta mai kha a ni a. Ka rilru nuam lo va, a hreawm pawh ka ti khawp mai a, Ruatdiki ICU a awm kan ti an han ti kha keimah hi awm ngaihna ka hre lo a, chutiang khawp chuan ka ngaihven ve a ni. Tin, Ruatdiki hiа Ruatdiki kha eng nge mi tawrhchhe lu hi ka khawih a, tah chuan ka dawm a, a chat thla fel chu a ni mai a. Chuvang chuan Ruatdiki hi kan ui em em mai a, kan ngai a, hei keimah takah phei chuan a hreawm ka ti a, a thlalak te hi tam tak ka nei a, chuti khawp chuan keimah hian a la thawk a ni. Aizawl a kal te hian min rawn be tur tlat ang ten ka ngai a, tin Aizawl a ka kal apiang te hian Ruatdiki hian chaw lo ei rawh, lo leng rawh, lo riak rawh tih te hian min rawn amah zawk hian min rawn be thin a ni. Tin kan sawi lawk duh chu thenkhat chuan inngaizawng emaw te min lo ti a ni. Amaherawhchu Ruatdiki nen hian eng nge kan inkar hi a thuk a ni a. Chhan chu unau tak takin kan in en avang hian kan in hmangaih a, ani paw'n min hmangaih a, harsatna zawng zawng kan in share tawn a ni a. Tin hei tunah hi kan sawi duh a ni a, Ruatdiki Chhangte hi mi harh vang tak a ni a, amah leh amah hi in eng nge in adjust thiam tak, a hmun leh a hunah pawh in adjust thiam tak mi a ni a. Tichuan. Rawngbawlna hrim hrimah hian a ngai pawimawh khawp mai a, rawngbawlna hi Ruatdiki hian eng anga eng nge khum beta a dam lo a nih loh chuan a kal zel mai a ni. Chutiang khawp chuan Ruatdiki hian Pathian rawngbâwl hi a duh tak zet a ni a. Tichuan a tawpna kan sawi duh chu Ruatdiki chhangte hi ka tan hian a special em em a, kan nupa tan phei chuan a special a, chutiang khawp chuan keimahniah hian kan dah pawimawh a ni. He khawvela awm tawh loh hi kan ui a, kan ngai a, Ruatdiki hi tunah hian hmuh leh kan chak a ni. Kan mumangah pawh hian ka hmu leh zeuh zeuh a, mahse mumang mai a ni a, tham ral leh mai thin a ni a. Tichuan, Ruatdiki nuna pahnih, Ruatdiki nunah hian tam tak entawn tur a awm a, chumi zinga pahnih ka lak han lak chhuah ka duh a, pakhat chu a chapo lo a. A tlawm ngawih ngawih a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan Pathian hi a dah pawimawh ngawih ngawih mai a ni. Chutiang khawp chuan Pathian dah pawimawh mi a ni a. Tichuan a bak tam tak chu a awm. Ruatdiki hi Ruatdiki hian eng nge khawvel a chhuahsan a, mahse hnutchhiah tam tak min nei a ni. Chutiang Ruatdiki min hnutchhiah tam tak hi keini hian eng nge kan chhui seng lo mai thei. Chutiang khawp chu a ni a. Chuvang chuan vawiin Ruatdiki thih chamah hian kan ngaihzia lantir nan he video hi kan lo siam a ni e. Thliattute inzavai chungah lawmthu kan sawi e.